Bun hmun kan thleng bawk a, khaw dang hawi lovin kan bung nghal mawlh mawlh mai anga chang e. Kan chuanna tlang hi a nia. Document ah hian ar kawl chhawn a tiin ka hming ka dah a, ih article ziak hrang hrang ah hian kawl chhawn a ral te tiin ka dah ve thung a ni. Umm an chhiar ange thuhma atang hian tlumte a thlir taka kan lo thlir leh nghah fak Khawzawl district a lo piang ta. Thuam famkim la inbel lo mah se, Champhai Department dawr tur leh chhungkaw chak khai lei tura hma taka kal ngai tawh lovin tukṭhuan ei khamah hmanhmawh lutuk lovin Khawzawl kan pan thei ta hi a lawmawmin a hahdam thlak ta e. Heti rual hian Khawzawl District-a pi pute sul hnu tih thupui hmanga thuziak buatsaih theihna hun a rawn her chhuak hlawl mai bawk a, a lawmawmin theih hetiang chhawp chhuak tute hnenah lawmthu ka sawi nghal e. Awle, ngaihtuahtu pawl beisei thupui thensawm ang teh biai chuan hausa lo mai langin a tirtu in min tirh si ah chuan saphungah pawh kan pui tur alawm tih a nih kha maw? District chhung chanchinah hmun pakhat a lo luai ve theih ngei beiseiin neih ang ang chu kan han thawh chhuah pui ila a tha ang e. A ngaihtuahtu pawl in mi hrang hrang thuziak la khawmin lehkhabu pawimawh tak an buatsaih dawn nia ka ngai a. Chutiang a nih chuan a bupuiah chuan an dah luh ve ngei pawh ka beisei nghal bawk a ni. Tin, kan thuah hian kan chenna hmasa VC hran neia inrel bawl tawh Aiduzawl khua hi sawi tel loh theih loh a nih dawn tih chhiartuten hre hmasa ila a tha ang e. Rabung khaw hming leh a chanchin. Rabung khaw hming lo chhuah dan hi titi deuh chuan sawi dan chi hnih a awm a. A hnai vai zawk chu Zawlnghak Lal Liankhama boral hnuin a nupui Rochhingpui hovin kum 1994 lai vel khan tuna Rabung khaw chung KM thum vela hla Thingrial tlangah an awm a, hetan awm laiin an cham hle a ni ang. Fangra meuh chaw atan an hmang niin an sawi. Chu fangra chu an bun vum rui thin a, Rabun tih chu a hnu deuhah Rabung tih ni ta a sawi a ni. Sawi dan dang leh chu Zorama lo cheng hmasa hmar hote lo vuah nia sawi leh nal hnam ho phuah nia sawi a awm bawk. Mizo chanchin ziaktu Reverend Liangkhaia chuan Lalphunga chu Kawlkulh atangin Rabungah a kai a. A khua te sai kah theih avangin an hming thang hle tiin a sawi a, heti lai hi kum 1945 vel a ni ang, Lalphunga Rabunga kai lai hi. Hetiang hi thil awm dan a nih avangin Rabung hming hi engtik laia mi nge hriatfiah a har ta deuh a ni. Thuhriltu chuan thil lo awm apiang hi hming vuah tawh a ni a, a ti a, chuvangin Mura ke ka khuang chawi hun lai mi daih pawh a lo ni mahna. Hei ngei hi a ni e, han tih tur chiang fek fawk a awm lo a ni. Kan khawming lo chhuah dan kha nge han puh mawh tur tak kha kan la hre chiah lo deuh a ni. Rabung khua hi Mizoram hmarchhak lam Champhai District a awm thin a ni a, tunah chuan Khawzawl District ah a bet ta. Khawzawl hmar lamah Khawzawl to Singzawl Road in a pal tlang a, KM 40 hla a ni. Aizawl atangin Khawzawl lama kal chuan KM 92 niin Saichal leh Hliappui leh Pawlrang khua te pal tlanga kal chuan KM 60 vela hla a ni thung. A khaw thenawm te Murlen, Pamchung, Lamzawl, Pawlrang, Hliappui leh Khual en te an ni. A khua hi khawchhak lam atanga hma thlang zawnga tlang dung zui a awm a ni a. Zo boruak leh phai boruak them ve ve a, khawchhung sei zawng hi kawngpui dung ang zelin KM hnih vela sei a ni a, a zau zawng erawh chu KM khat a tling lo thung. Khawchhung hmun lai li takah bung lianpui pu bika bung a ding luah a ni. Rabung a lo kal tawh chuan hei chu thla an lakpui deuh zel a ni. Rabung lal thlahtute Lal Savungan Vanhnuailiana leh a unaute hringa Vanhnuailiana fapa Pahnihna Liankhama chu a pa Champhaia a awm laiin Kelkanga indanga khaw hrang hrang a sah hnuah chhak leh thlang indo 1977 leh 1980 inkar lai khan Tualbung leh Vangte velah a awm a. A pasal tha zinga hming thang hriat theih chin chu Vana pa te, Zabiaka te, Pauia te an ni. Indo reh hnuah Vangte atangin Bualpuia an chho leh a, heta an awm lai 1984 arsi tlak zanah a fapa Hrangkim a piang a. Kum li vel vah san an lak hnuah Zawlnghak an zuan leh a, an tam lai berin in 1160 an ni. Mizo chanchin Liangkhaia ziakah chuan in 825 niin mihring 4260 tih a ni a, hei hi rangte ho pem darh hnua thil thleng a ni hmel a ni. Thubul lamah Liankhama thih hnuah Zawlnghak atangin. Rabung khawchung thingrial tlang an zuan tih kan sawi tawh a, eng emaw chen an awm hnuah hmawng zawl Rabung atanga KM, Rabung atanga hmar lam KM sarih velah an insawn phei a, heta an awm laiin Liankhama fapa te Hrangchhuana leh Hrangkima ten nupui an nei ve ve. Hrangchhuana chuan khum zawlah khaw thar a sat a, rei lovah Ngopa lamah a phei a, a hnuah a nau Hrangkima chu lam zawlah a kai thung a. Tichuan, Hrangkima khuate chu Rabungah te, Hmawng Zawlah te, Lam Zawlah te an khasa kual thin a. Hrangkima fapa te an thih ve ve avangin a hmeinu Chhunzingi laka a fapa Thanzuala'n nupui a neih hnuah Hmawng Zawl Dampui khua a lo thut a, a pa Hrangkima erawh chuan Lam Zawl a zuan thung a ni. He Rabung Aidu Zawl, Lam Zawl Ngopa kan tih te hi Liankhama fate ho khua din thin din ho te an ni. Kum sangkhat zakua 25 vel khan Thanzuala khua te chu zawl nghakah an kai a, a pa Hrangkima chu lam zawl atangin hmawng zawlah a phei leh a lo phei leh a, zawl nghak ho erawh chu 1933 velah lam zawlah an pan ve leh thung a, kum 1936ah Hrangkima ho chu hmawng zawl atangin Rabungah an kai ta a ni. Hetih lai hian tuna Mission Veng phei kan tih hi chu tuna Rabung lo la kal lo chuan la hre lo mai thei a, Mission Veng pheiin awmna a ni. Kum sarih hnu 1943ah Aiduzawlah an chhuk a, Hrangtiman kum 1950 khan a fapa Thanzawla hnenah lal nihna a hlan a, Lamzawl chu Aiduzawl khawper angin a awm ta a, Thanzawla'n Aiduzawl nen a awp kawp ta a ni. Kum li vel ro a rel rel hman tiin lal tlawmin a zui a. Village Council in khawtlang a awm zui ta a, kum 1957 Hrangkima te nupa chu Aiduzawl-ah kum 73 mi ve ve niin an thi. Thanzuala chu Zoram buai hnu hretah Saitual a chhuk thla. Nia, hun chhiar pawt pawt ang e. Tichuan, Aiduzawl atangin kum 1980-ah sorkar sikul te, AO office te leh biakinn te nen Rabungah insawn chhoh a ni a, kum sangkhat Kum 2021 hi kum 42 awmna a ni ta. In 300 zet khua a ni. Lalphunga hun atanga chhiar chuan tun hi tum nga luahna a ni. A mi chengte hi tlang ram lo nei ei zawng deuh vek an ni a, leilet nei tlem a zawng an awm a, serthlum huan neia ei zawng an awm chho mek bawk a. Khaw ropui ni lo mahse a chhia emaw a tha emaw ka ram ka ta tih tur awmna hmun a nih miau avangin khawvel hmun dang ai chuan a thlakhlelh awm thlakhlelh awm tak a ni. Damdawiin PHC awmin doctor leh nurse ten an chhut chilh a, damlo tam takin dam nan an hmang ta a ni. PWD IB leh Forest Department IB awm a, Vety Department in quarter an nei bawk a, a khaw thenawm te nen power 32 kv substation in a chawm a ni. Tin, zirna kawnga kan mutan zinga pakhat Higher Secondary School a awm ta bawk a, hei hian zirna kawng bikah nasa takin khawtlang a chawi kang ang tih beisei awm hle bawk. Awle, khaw din chhuah chhoh dan lam chu tawk se chanchin dangah lut tawh ila a tha ang e tih a, pasal tha zaithiam thal a. Rabung awm hmasak laia pasal tha zaithiam ni bawk mite hriat hlawh ber chu thal a ni. Kum 1960 ah a piang a, Challiankunga leh Rohnuna te fa pali zinga upa ber neiin bawi tlung hnam a ni. Chhungkaw inkawm ngeih leh hlim thei tak, thenrual kawm thiam leh mi pawi sawi ngai lo an ni. Thala hian 1941 ah nupui Rokungin neiin fanu pakhat an nei a, a nu Rohnuni chu Hrangbana lek Aizawl farnu a ni. Thala chu tlangval mawng zang tak zaidam leh nun nem mi pawi sawi ngai lo a ni a. Kristian niin zu chu in ve tho mah se tlawmngaih kawngah mite entawn tlak leh tlangval te hmahruaitu a ni. A aw a thain zai a thiam hle bawk a, hei vang hian Lal Rabung Lal Hrangkima pawhin a duhsak em avangin lo pawh ram tha lai ngat a pe thin. An in chu tuna Mission Veng Pu Lalhuma te inthlang lawk mualah nge khatiang khan an sawi zel a, hei chu nakinah Rabung khaw tan deuh bik khan a la pawimawh deuh thei a. Tawntir lam a nia Rabung a lo kal chuan tawntir lam mual khi a ni. Kum 1935 a thiante nen Aizawlah Police Barik sain an kal a. Barik an sak lai chuan thawk mawlh mawlh chungin a hla duh zawng hi thiam takin a sa thin a. Barik hotupa chuan a lo ngai thla reng a, thiam a ti em avangin a hnenah, Tlangval, i aw a va tha a thain i va zai thiam em, i va zai thiam ve le, hna hi lo thawk ve lo la, Helaia thawk te hriat phak hian lo zai mai thin zawk ta che, a ti thlawt mai a ni. Setal kawlh in a ngam lo. Setal kawlh hi ki tha tak nei hi talh tur a ni a, Hrangte man. Sehuang atangin kai chhuak turin tlangval ho hi a tir a. Tlangval ho chu se bulah chuan an kal tha ngam meuh lo va, thal a lo thlen hun an nghak tawp mai a. Ani a lo thlen chuan sahrui chu la in sial chu a ti bul takah va man tlat a, sial pawh chu a tal ngam ta hauh lo va, tlangval ho chuan an hling ngam ta chauh a ni. Tin, B Pawl pasal tha zinga mi niin Frontier Force a ni. Sakei nghal ran vulh seh hmang tak hi khaw bulah a tap tlat mai a, chu sakei ke pakhat chu a sir zawng deuh hian a awm a, chuvang chuan hniak her a an ti mai thin. Pasal tha thenkhat chuan kah tumin a hnu an chhui fo va, an kap mai thei lo va. Tum khat chu tum khat pawh khua atanga hnai te chal thei lui kamah bawng panga hi a keuh thlu a, a ei hmain mipuiin an chhuhsak hman a. A sim awm em avangin Lalpa Hrangkiman Sakei chuan Chalthei lui ruam a chhuahsan tawh leh chhuahsan loh enfiah turin pasal tha Mangthanga te ho mi panga a tir a, engkim an va en chian hnu chuan Sakei chu a la chhuak lo tih Lal chu an hrilh a, tichuan Lal leh upa ho ten a thah dan tur an rel zui ta a. Vawiinah Sepui Sapui bei turin mipa puitling chin zawng zawng chu chhuah vek tur a ni tiin an au a. Tichuan zim turin an kal ta a, he mini hian khua a thiang vuk a, sapui bei tur kal liam bei tur kal liam hnu lawkah chuan ruah fang lian pui pui hi a tla phuar tla ta phuar phuar mai a, Lalnu hrang lian i ngaihṭha lo chuan hetiang hi upa duh loh a ni e, va ko let leh rawh se tiin a pa pasal chu naupang fel deuh tir turin a ti a, Lal mitir ten thu an va thlen chuan sakei chu an lo chang fel vek tawh si a, eng engmah em kan ti lo ange. An ti a, an ti duh ta lo va. Thala leh a thianpa Lalhmingthanga te chuan Sakei Khanpuia an lo chang a, an chahna chu Fehkhama chuan him tawk lo deuhva a hriat avangin hmun him deuh pan turin, hmun him zawk deuh a thu turin a ti a. An insawn hmain hualtute thawmah Darnam rama kai tumin Sakei chu a khanah chuan a lo chhuak ta mai a, an lo kap thuai a, a sahuatah an fuh lo nge an thelh tih pawh hriat A hriat loh Thala chu Sakei chuan a rawn bawh nghal a, a nghawngah seh pahin a rum hum hum a, a rum hum hum a, Thala chu a vawrh lawp a, Chalthei lui tuiah a tla thla a, Sakei chuan a kalsan ta a ni. He sapui kah nan hian a kaih dep silai chu a hmang thei ta lo a ni, kaih dep silai kha nei ve Thala khan Sachang ho an inau khawm a, Hlangpui siamin an zawn haw a, Lalnu thin a ur em avangin ka thu zawm ni ula hetiang hi kan tawng lo tur asin maw a ti hial a ni. Nula leh tlangvalin zankhuain an awmpui a, pasal tha tlawm ngai nafam chuan a hliam hi na viau mahse cheu taka ni khat leh zan khat a tuar hnuah kal hmasa te chawlhna a chawl ve turin pialral dam chuang a zawh ta a, ama in bulah phum a ni. Sakei hian Dabung rama chhuahsan hnuah zai ngen ramah Kar a pal phuak a, a thi a, an han teh vel a, sum ruk a ni. Thala boral hian a nupui chuan nau a lo pai tawh a, a lo pian chuan a hmingah a pa sakei kah chawiin kap rumi an sa a, Thala hriat rengna lungphun chu rabung bul pam chung kawng sir a la ding. A hla duh zawng chu ral tawh mai se lei min awm hi tih a ni. Chhiar kal zel ang. Boy Scout leh Girl Guide. Rabung awm hmasak kum 1934 lai vel khan tlawmngai pawl Boys Scout leh Girl Guide hi a ding tawh a. Ram leh khawtlang tan inpe pawl chhiatni thatni a khawtlang tana pawl tangkai tak a nih avangin sorkar pawhin chhawr chang a nei thin. Boy Scout-ah mi 25 leh Girl Guide za an awm a. Pu Hawnglaia leh Pi Haudali Tlau te chuan ni 21 thla thum, 1939 khan he pawl chawimawi nan sial pahnihin lung an phun a. Ni 24 thla 10 1998 khan Pi Saiziki leh a faten an chei tha leh a, Mizoram UPC Pastor quarter bulah a awm. Rabung khaw chanchin kan sawi rual hian a ram chhunga ram danglam ram danglam bik chanchin sawi tel mak maw a awm a, chu chu zawl nghak a ni. Tawi thei ang berin sawi la, a dawh thei takin min lo ngaichang ru aw. Rabung khawthlang lam KM sawm vela hla ah khan kawn a awm a, chuta tang chuan Zawlnghak ram hming a pu tan a. He ram hi lui pali hual chhungah a awm a, chung lui te chu Darikhuai lui, Tuimarul lui, Mualzen lui leh Hnahkhar lui te an ni. Khan kawn hmar lamah Darikhuai lui, hmar zawnga luang chuan Aiduzawl khawhnuaia Tuimarul lui a fin a, Tuimarul chu khawthlang zawnga luang zelin Hliapui ram dul lai luiin a rawn fin ve leh a, tichuan chhimthlang hawiin a luang zel a, tin, Khan kawn chhim lamah Mualzen lui, Hnahkhar lui, khawthlang zawnga luang a zu fin a. Tichuan Tuimarul lui leh Hnahkhar lui chu Zawlnghak ram tawpah a infin ta a. Thui vak lo a luan hnuah Tuimarul chuan Kawlkulh leh Khawzawl inkarah tui chang lui a fin leh ta a ni. Zawlnghak ram hmarchhak lam hi a sangin a arh zau hle a, chhimthlang lam hawia hniam thla in ram parh hi a zuih thla ta a. Lei hnuaiah hian lungpher zau tak a inphah duai nia hriat a ni. Hmun thenkhatah a pawn lang em em a, chen vel a nuam hle. Helai hmun hi sangkhaw thut hmun rang te veng chung lam a awm a ni. Tuna lungpher tam zauna lai ber kha hming chhut pawh a tam hle. Tun hma an lo chhut te a ni a, Rabung Aizawl khua ten chu chu rang te hmun lai vel a ni. He lungpherah hian hming chhut a tam hle. Hei aia hming chhut tamna lungpher hi a vang hle ang. Tin, lui te pawh hi lungpher chunga luang deuh vek an ni. Lungsum a tamin zo luiah phei chuan lungsum thuk tak tak a tam hle a, tlak palh pawh hlauhawm tak a ni. Kham chawi chung ram parh chu a o ut thengthaw nuam tak a ni a, Rabung ram chhungah hei ai ram nuam leh boruak thiang hrisel a awm lo. Liankhama ho bualpui atanga zawlnghak an kai dawnin an phur tlang lo hle a, a hmain sai kawma ho an lo awm tawh a, chung hun lai chuan a ram hi lei ruh khal il el buh that theih lohna a ni awm e. Thlawhhma an lak fuh hleih theih loh avangin rei pawh an awm thei lo tih an hriat avangin kai an hreh hle a, Liankhama khua chu a cheh dawn niin an ring hial a ni. Chutiang ni mahse Liankhama'n Zawlnghak lei chu sial lam darin a nghawr dup dawn alawm a ti tlat a, chutia kai ngei a tum si ah chuan kai hreh zual deuh pawh a chak chak ah an tang leh ta ni a sawi a ni. Kum sarih vel an awm a, thil mak tak chu hei hi a ni. Liankham ho an awm atanga vawiin thleng hian Zawlnghak ram hi lo a neih reng rengin hawp khawp thar loh hi a awm ngai lo. Liankham a hun lai phei chuan cheng khatin buh ṭin 30 lai leh thei niin sawi a ni. He ram hi buh leh bala hausakna ram ṭhin a nih ṭhin avangin Rabung Zempui, Granary of Rabung tia vuah theih a ni. Kum 1974 ah chuan buh thar tam bik kum, a vur kum a thleng a, buhfai quintal 15 in khawtlangin sawrkar na pui a ni. Tunah erawh chuan ram parh tha lai zawng chu Veti Department in sial vulh nan an hmang tawh hman tawh avangin lo atan neih theih a ni ta lo. Mual hlawm khat ni si ah chuan ramhmul visitation lam tiam lovin heng a hnuaia hming te hi he ram danglamna chi khat a ni. Ram hming te sawi hmasa ila Saitan, Dampui, Chalkawn, Hnahkhar, Sih, Lungpui, Zawl, Hmuntha, Hnahsen, Mangchhia, Farmual, Thikul, Luangtawi leh Aukhawk ram te an ni. Mual hming te Chhura tarh tum talh tum mual, lungtliak mual, e thum mual, vaibawk mual te an ni. Lui hming te, Luipui, Zolui, Farlui, Tui leh Luang leh Demdum lui te. Kham, khuai kaina thin hming te ziak ang hian sawi mai ila. Dari khuai, Thikul khuai, Far khuai, Tum khuai, Lungpui zawl khuai, Tuilut khuai te ni. Puk pahnih, Tuilut leh Bakpuk a awm a. Bawk hming, Pu Hlenta te Saikawma bawk, Vai bawk, Lelo bawk, Kawn hming nei te chu Kawn hming nei te chu Zawlbu kawn, Chal kawn, Vai bawk kawn te an ni. Hmun hming nei pathum a awm a, Sangkhaw hmun, Lalnu hmun leh Thanzuala hmun te. Tlang pakhatah tlang pakhat Lalnu khawthlir tlang a awm bawk. Tin, he ram hlutna pakhat chu Mizo hnam pasaltha hming thang ber Lalkhua leh Tuin tuia mi pawimawh tak, Tunlaia VIP kan tih dinhmun a ding, Vanapa lunghahna hmun a nih vang hi a ni. Liankhama kha kum 1991 kum chanve hma lamah Lalman Sap RB McCabe nen remthu an sawi hnu kar tam ral hmain kum 45 mi niin a thi a. He mi kum vek hian Vanapa pawh putar upa takin a thi bawk a, Liankham thlan bulah phum a ni. Zawlnghak hi lo atan an neih fo avangin lungphun original chu a bo tawh a, kum 2007 March ni sawm pasarih ah Rabung leh Aiduzawl khua mi zaruk lai thawk chhuakin lung an phun thar leh a ni. Kum 2004 May thla khan sawrkar in nem ngheh tuma hma a lak laiin sawiselna a awm a, chuvang chuan vawiin thlengin nem ngheh lovin a awm ta hrih a ni. Nia kan hriat ang khan Vanapa milar mi ropui chungchang thu ah tui chhoh kam tih leh zawl nghak tih kha vawiin thleng hian thu a la ni a. Rabung lam hi enge ni media lamah Kan chak tawk lo deuh a, India lama chak khan tlemin min lo dai khalhna lai a awm a. Amaherawh chu kan sawi belh lawk duh a chu kum 1977 khan North East Hill Region vel kha Shillong-ah an intawk khawm a, tah chuan Pu Si Chawngkunga pawh a kal ve a. Chung an thurel pathumnaah chuan mahni hnam ram pasal tha te zawng chhuak ila an thlan te pawh chhinchhiahna siam ila tih kha an pass a. Chutah chuan Pu Sawngkunga pawn 1977 July ni 24 atangin hma a la tan a, tichuan hnah lahna te zin a, North East Khawdungse Vanapa thuchhuan ngei pawh a va kawm a, tin Ngopa te pawh a kawm a, mahse a kawm zingah chuan Vanapa tuchhuan mam tuk a, a hming tak chu Lalliankhuma a ni a. Chumina a sawi theih tawka chu Vanapa chu Manipur-ah a thi, a thlan chu Dimphai, Lungphun Lianram, Tualcheng ram a ni zawk ang e, a awm tih kha a lo hrilh theih dan a ni mai a. Tichuan, chumi zawhah chuan Pu Sitawngkunga haw thla a, thlan mumal tak hmuh tur an hriat loh avangin Vanapa Hall sakhuan bul an tan ta a ni tih kha kan sawi duh a. Pu Chawngkunga hnenah khuan han kal ila, tui tho kam vel te chu a awih lo tak hi a ni. Kawm duh chuan la kawm teh u, tah kan sawi kai duh a. Zawlnghak sangkhaw awm chhunga thil hriat thi hriat theih chin chu mi pasarih an ni. Chungte chu Liankhama, Vanapa te nupa, an fapa naupang ber ral duh a, an fa hming koh Vanchiaua nupui Chawngthangi te leh Keitawna, Rangte pa leh Pawi pa Lalzama Manipura pem pu te an ni. Vanapa nupui Chhawnthangi chu Vanapa thih hnua pasal thih hnu kumah a thi a, a thih ni takah lo hal an rawt a, khua thiang viau siin ni a eng dul ruih a, a hlim tlang vak lo chungin an hal ta tho va. Pawi pa a kang hlum a, mi thenkhat thinrim chuan, Engah nge kum khua a kum pinu bera kan neih thih ni te lo hal in tih reng reng, kang hlum rem rum awm pawh in ni alawm, ni kum lawkah a pasal a thi a, a thlarau pawh in zah lawm ni, tiin an ang bawrh bawrh hlawm a ni. Vana pa te nupa zawl nghak an thi tih kha an han chiang pakhat a. Tin, he ramah, he rama ram leh hmun hming hrang hrang an hming put chhan te kan sawi vek seng lova, thil pahnih khat emaw chauh han sawi ila. Zawl nghak awm laiin hmeichhe thing phurin pakhat hming chu Dari a ni a, khuai thlar an chhar a, enge tih hre lovin an hawn a, vana pan a lo hmuh chuan kham khuai thlar a nih hi tiin lo hrilh a, chuta tang chuan khuai kaina kham chu Dari khuai kham tih a ni a, kham hnuaia lui pawh chu Dari khuai lui tih a ni ta bawk. Tin, Bawrhsap leh Liankhama ten remthu an sawi dawn hian Bawrhsap ho chuan bawk, RV kan ti mai anga an sa a, chulai mual chu Vaibawk mual tih a ni a, a bul kawn chu Vaibawk kawn tih a ni bawk. Chhiar zel ang huaisen insahna Aiduzawl khawlu tlang chu Meitei tlang tih a ni a, he tlang chungah hian tlang dungah hian Tlangfai tlang leh Lungvawk kuang tlang tia hming bik nei tlang peng hrang a awm a, hawi zawng in ang lo a awm. Khawthlang lam hawi chu Tlangfai a ni a, hmarthlang lam hret hawi chu Lungvawk kuang tlang tih a ni. A hming atang hian cheng hmasa ten Meitei em ni ang vawk kuang atan lungker an lo hmang a ni tih a chiang viau. Hmuh tur erawh chu a awm tawh lo. Tin, thu inhlan chhawn dan chuan he tlangpang hmarchhak lam ep Khamah hian Meitei hnam ten helai hmuna an helai hmun an chhuahsan dawn hian an inkeng seng lo va, kham lung kar puk tha taka an bung bel leh hmanraw thenkhat chu an dah a, lung vekin an hnawhpui leh niin an sawi. An sawi zel dan chuan chu puk zawnah chuan tum kung sang tak a ding a, tin, puk atang chuan tuiphal lui kawi sarih a lang thei tih a ni. Hei hi tuiphal tih pam chung leh rawbawk inkar lui a ni, hmar zawnga luang. Tum kung sang tak a ding a, tin puk atang chuan tuiphal lui kawi sarih a lang thei tih a ni. Kum za tam a liam tawh a, tum kung hmuh tur a awm tawh lo va, thing sang pui pui a ding thluah bawk nen chu hmun chu tun thlengin zawn hmuh lovin a la awm ta a ni. Aiduzawl khawlu atanga kala tlang dung tawn tirh lamah hian huaisen insahna hmun chu a awm a, tlang zam phei lai chu feet sarih vela thuk a sei zawng feet 14 vela zavin an lai chat a, tlang lehlam chu a awih vut a. An sawi thin dan chuan he tlang an laihkhuar ko tlangah hian thingtlawn an kham phei a, hnam leh hnam huaisen zingah kei ka ni intih apiang chu chemhriam tak nen lehlawn an zawh phei a, an insat ta siah siah mai thin a, a chak lo zawk chu lehlam liamah an hnawl tha tawp mai thin nia sawi a ni. Hetianga an lo inbeih lo inbei chiam thin hi eng hnam nge nih hriat a har tawh hle. Tin, helai hmun hi A hun lai a awm dan tur ngaihtuah chuan a danglam nasa tawh. Rante an kal ngun avangin a ko tlang pawh a bal a bal hniamin a khuar lai pawh a pawn lang tawh hle a ni. Thi hlum lung He thawnthu hi a mak danglam ve riau. Rabung atanga kem 12 vela hla Khumzawl ram tlang dungah hei hmar lam a nia, Rabung hmar lam Khumzawl tlang dungah a awm a, a chanchin an sawi thin dan chu hetiang hi a ni. Paite nu pakhat hian feh kawngah nau a chhiat a. Huan pawh a tuam lovin an paih ta mai a, a ngaih a tha an ngaih a tha leh hleih chuang si lo va. Chutia ngaih tha lo taka an awm lai chuan naute hringtu chuan mumang a nei ta a. A mumangah chuan naute chuan Ka nu puanin min tuam lo va, phum pawh min phum lo va, min paih mai mai a, min hmangaih lo em mai. Ka thlan hi sialin in dawh ngei tur a ni, a ti a. Ka thlan lung tur pawh tui phal luia hau vungi limawngah lungmam tha tak a awm a, hrui lian pui puiin in hling anga mahse a dawl lo vang. A chat zel ang, la tluak thlur zai ngeiin hling ula, awlsam tein in hnuk chhuak mai ang, a ti a. Hau vungli hi rabung atanga lamdawl inkar kawng footpath in pal tlang a. Thihlum lung dinna atang chuan KM nga vela hla a ni, Hau Vungili hi. Thihlum nau sawi ang chiah chuan hrui lian pui pui chuan an han hling a, an hnuk chhuak thei lo va. Lathluak thlur zai chuan an han hling a, awlsam tak mai chuan limawng atang chuan an hnuk chhuak a, tuna an a dinna hmun hi an thlenpui ta a ni. Helai hmun hi tun hma lam kha chuan mel thum kawn kan ti mai thin a, chu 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 hmun hlui hmawng dawl atanga teh a ni. He lung feet li he lung hi feet li vela sang a ni a, kawng sirah a la ding. Lung ziak tlang hei hi hmawng zawl Rabung atanga KM sarih hmar lama a ni a, hmawng zawl kan tih lai bik takah hi. Hei hi hmawng zawl tun hma lama Rabung khua te lo chen tawhna hmun tlang pakhat a ni. Rabung atanga KM sawm chhungah kawngpui black top kawng chungah tlang dung pakhata lung pangah thil lem chi hrang hrang ker hi a awm a. A then chu engping lem te ni engping lem ni awm tak te, dar lem ang te, selu lem ang deuh te, mihring lem te, thil lem chi hrang hrang a awm a. An rahbi tuk thlengin a la lang chiang hlawm khawp mai. Heng thil ziak vang hian lung ziak tlang tih a ni. Tute sul hnu nge ni ang tih hriat a har deuh. Meitei ho sul hnu pawh a lo ni reng thei, hriat chuan a har tawh a ni. Chitui hian ziak tel ve leh ta a. Rabung ram mum si leh bel zawl ramah Chitui a awm ve ve a, bel zawl mi hi a al bik a, rabung leh pam chung inrina tui phal lui chung ram, ram palai lengah si ang lek lekin tui al deuh pual a awm a, a then laiah chuan lei hnuai atangin a rawn puar chhuak pep pep a, chutih lai tak chuan nawhalin emaw laitarin emaw lo hliau ila a al phet phet thei a, thal khawro laiin tui hi a tlem bik avangin a al zual bik. Tui thawlin kan la a, belin rei deuh kan chhuang sawp a, a daih hnuah taksa zut nan hmang a. Kan in chhin bawk. Rei tawh deuhah kha chuan nau chak lo zut nan hmang nau chak lo zut nana hmang nana hmang thenkhat chuan an thatpui niin an insawi. Tin, thil mak ang reng tak dik ngei leh dik ngei lo hriat har tak a awm a. Mizo titi upa ber nia hriat, a hun leh hmun tak hriat a ni lo nain thu leh hla lo chhuahna bul ber nia hriat an sawi thin chu Thlandawkpa khuang chawi hi a ni a. He mi nia Buipui lam thiam lo zah zelin a an khuang a tlan pui a, a luhna kham, Bui khuang kham an tih chu Aiduzawl rama Liankhama khua, Liankhama khua hi zawl nghak sang khua a ni a, Liankhama khua Lukhai hmun kiangah awm nia sawi a ni. Hei hi Mizo chanchin history ziak Pu Hrang Thiau leh Lalchungnung te ziak ka sawi sual mai thei chu chu buah a awm. A hnuhnung a hnuhnung lam atan chuan sakhaw lam leh sumdawnna lam te, politics lam leh zirna lam an sawi ila. Rabungah hian kohhran hrang hrang an awm a, chungte chu Presbyterian kohhran an ni hi biakin hniah an lawi a, Pastor pakhat Reverend R Lalnun Enga Rozika fapa an vawrh chhuak a. Mizoram UPC chu biakin khatah an la lawi a, kumin 2021 hian biakin pahnihna tur an sa mek. Pastor 12 an thar tawh a. North East India UPC hi biakin hnih an lawi a, Seven Day in biakin pakhat an biakin an nei a, Sipai pawl hian hall an nei bawk. Heng bak hi chu Mizo Kohhran, Lalchhungkua Israel Sabbath leh pawl lo te a ni. Khawlian vak ti lo chuan sakhaw pawl kan awm nuk a ni. Hrang hrang sakhaw pawl hrang hrang. Rabung khawchhuak sumdawnna lama mite hriat hlawh hmasa te heng hi tlemin an hrang hlui deuh tunlai lutuk tawh lo. Buangthanga. Aizawla kan heusa te khu Buangthanga, Zangena, Suakchhunga, Hrangbana, Thasiama, PC Sapnela, Zalianchhunga, PL Thangzika Lunglei, Lalzama Manipur a awm a, hei hi Lalkhuma Manipur a awm bawk a, Aithuama Myanmar ah in awm bawk. Politics lamah PC Sapnela khang kha kan chhiat pawr pawr ange, PB Nikhuma, PL Thangzika, PB Rosanga, PC Lalhmingthanga, hei hi term hmasa a AMC Mayor kha a ni a, A Thanglura, hei hi tuna Deputy Mayor ni mek khu a ni. Rabung khua chhuak zirna lam leh hna lama thleng sang deuh te, Doctor Silal Nunpuia MBBS. Doctor Ramhluna MBBS, Doctor Lalnunsanga MBBS, Doctor Vanlalhruaia BVSc, Doctor Lalchhanhima MS PhD, Laldingpuii hei hi 2016 ah MZU a Economic Topper a ni. Hmingthanzava hei hi Champhai Associate Professor Champhai College ah thawk a ni. Lalhmingmaka hei hi Under Secretary Agri ah khuan a awm. PC Lalzarliana ani hi Livestock Superintendent an ti mai a, hnathawk mek a. Lalmuanpuii. Daughter of Ramliana hi Computer Science Engineering niin Khawzawl ah sawn SBI sawn a thawk a. Lalhmingliana Sailo MAP Commandant retire in a Rabunga a khawsa a. PC Lalthlamuana hei hi Joint Director LAD a ni a. Aizawl Dawrpui Vengthar ah a awm chawl tawh bawk a. Sanghlira hei hi Director Cooperative Society chawl tawh Laiputlangah a awm. Hla phuah thiam pamchang tawh te ni a, tunlaiah hla phuah thiam thar kan nei lem lo. Tai vela hlawn cheu kha kha khuma hmuak a sawi a pawh khan a rawn ti lem aw. Tai vela tih kha Kawichhuangah te pawh a lo khawsa tawh. Hla hla phuah nual a, thenkhat chu midang phuah nia sawi a awm avangin a chiang chin pathum chauh an sawi ila, ka tan ni leh thla reng a eng tawh lo tih te, a lungngaihna hmun i thlir ang tih te, chu zan lungngaihthlak tih te a ni. Pahnihna, Lalhmingthanga chawngthu a hla phuah te, tur nipui leh thal khawvang khawvang lo thleng tur hi kei zawng saisen nau ang ka tan a, ti a. Bung tlangpui chhuah tlang bung li liai par chhingchheng lungdi ka nghahna, hei hi a thianpa atan a phuah sak a nia, Rabung local chuan bung saw a lo phuah na pakhat a ni. Doliana huha a hla phuah te, huha, Aw ka di lungrunpui sak hmel tha sen siari, Thapui suih lunglenin khua hawi vel teh kan chuanna tlang a lang lawm ni. Vangkhua zau zaleng an tam, min tum loh, min tum lo, min tum reng ka tawng lo. Ai te nawn par sawi lai mi u, sak hmel a chul zove, biah zai a thar leh e ti te an ni. A hla te hi kaih heng hla te hi kaih lek deuh vek a ni. Pahnihna khi ka hma lui ral khawmawi chu a awm tih thluk a ni. Thenkhatin suih lunglenin khua tin ka hawi vel a tiin an her danglam. Palina, Rodeng a ren thlei. Engah nge Pate Valne Mariang hi lem ang min der tia phuah a, Zoram buai tirh lai khan a lar hle. Siampui Sailo khan a sa a, chu chuan a ti lar zual a. CP Labour ho phei chuan engah nge Pate Valne Mariang hi Labour min tih tiin an kai leh an hlimpui hle thin. Pangana, Chhaimawi a Pachuau a hla phuah van inlarna leh hrilh lawkna zai pawl sak mi hlapui bu a dah a ni. Chuan a tlangkawmna aw le ti hian an duh tawk dawn ta ila sawi tawh angin Rabung kai hnuhnun ber kum 1980 kha a ni a, kawngpui pawimawh tak pal tlang loh a nih avangin hmasawn chak a har hle. Kum 1998 khan Khawzawl Tusingzawl, Thanlawn, Manipur pawhin a pal tlang a, mahse kawng lun leh pawimawh a nih loh avangin sorkar lam pawhin a enkawl zui viau lo va, kum 2019 kum tir atangin hmathar lain an han chei tha leh deuh ta deuh a. Aizawl zinkawng atan tangkai ta viau a ni. Han ti leh lawk ila khaw chhungah hian kum 1940 hma lama thlan lung leh lungphun tam tak chu inhmun leh kawng nena indip an indip avangin phun sawn leh lova tihbo tak mai mai tam tak a awm a uiawm hnuhnawh khawp mai. Hmun hlui pawimawh leh lungphun hlui ang chi te humhalh hi khualzin mite hi pu tha tak a nih avangin uluk tak enkawl zel a pawimawh zual ta hle. Chuvangin chhangthar chhuan lo awm zel tur ten ngaihhlut leh enkawl zel nachang an rawn hre turah beisei la an ti a. Hei hi helai a mite tan pawh a ni tho in kan hria a, Chawngtlai ram Khawzawl District chhunga mite hian heng hi kan hmun pawimawh zel tur an la nih dawnin ka hria a, kha kan han ziah chhun chu a nia. Tichuan ka sawi tawh ang khan ar pawl chhawna tih kha ka document a ka dah vek a ni a, Amaherawhchu article hi Vanglai ni ah te, Zozam Times te emaw Aizawl Post ah te chi hrang hrang ka ziak ve zeuh zeuh atah chuan kawl chhuan a ral te tiin ka dah thung a ni e. Tikhan sawi belh lovin i duh tawk teh phawt mai ang ka lawm e.